mani in zai hlum nu thla che dan rowa tak chu he thil hi ka hria tir chuan ka hlau ve ang reng patlinge ti lo chuan ril ru chu a khoi zar thei nia aizol veng pakhata thil thleng ania a thlen na hi tlemin rei deuh to thung a tir lam hre phak lo po tam takinom karing ani ka thian nuin min hril ania keiman engma ka hriat no wangin min hrilang ngau ngau hian karon soi le mai don ani ka soi tur te nu pa hian zuan in ve ve nin an soya ina hau chang po an nei ve fo ani ome chung ko har sa takani lem lawa an nei te pon a chal del ve ni ange engpo chu ni sena thupuya lut mai donila zan khat chu choi khama pa ber chu chuaka a chua don hian an nu hian arem ti vak lowa a chua don hian kutte hial anin thlak ani ome anom pui nula po hian a hlau hle nin an soi bok pa bera chua nuwa chuan nu ber po chuan alem ve sek maya anom pui nu po chu amu ve maya pa ber chu zandar som pakhat pel hreta chuan ron hongin a rui hle maya kong khar chu ron podri thuai thuain an nu chu vin zet zet mai hian ron ko bok bang te chu aron bengin aron pet thol anom pui nu chu lo tho watin kong khar chu a hon saka pa ber chu zurim nam huam huamin aron pailu chhur chhur mai amit meng po chu anel om fashan lawani ang chu a sen deuh rum maya pa ber chu anu ber chu a hming puma ko tuar tuarin ruma chuna luta chuara bung belan da te chu a pai dar bok thuthleng sei te chu a hnuk son thuai mai boka ma se chhon tu reng reng chu nei lo an fa la chu ala te ve bok sia fa hi pakhat nein kum som vel chu ani ve to ang pindana chon lutin an fa pa chu khuma amai na lo muwa an nu aum lo chu a thin rim zual kher mai phei khok bom chu a pet le thuaya chhon tu nei lo chuan a thin rim chu ati sang zual zel mai sia bathroom alu ta in thiar tur nge in kom luak tur zokin ka hrelowa heta tak hian alom pa ber po aroi re mak khopa ron re chu awak tak ni lau le khorin ron tlan chuaka anom puinula chu alo ding renga chauka chuan anom puinula ngoi renga alo ding reng po chu alo hlau hle ni ome anom puinula chuan pa ber tre tur chu alo hlau ve hle boka an fa pa la chu an thoma wang chun ron harin hlau tak chun ron tlan chuak ve lea anin hlau deuh thu mai ni ome pa ber chuan bathroom chu akok vu vuwa anom puinula chu valut watin aron tre chuak ve ngala an thom hria in thenom te han ron lut khoma heta an thil mu hi rap thla kan ti hlom hleya nu ber chu bathroom chunga chuan thisen nen in pol nuain alo mu khong reng to mai nu ber chu a hroka alo in zai ani ome sar thi rawa po arap thak em bokatin ni en thangam lo pon tama arwang an song bol vel nuwa chuan an fa pa po an mu tira tlaiwar pui ngalin atuk zana tangin athla hi achetana nu ber thla hi midang chunga chuan ain lan vak soya omlowa an mani chung ko bi ka le in vela hina che bera thelom bul vela mutu anom nge soi thom chu om le zau bok atong tu te tongkam mangle mai donila khoharin kal an hong rema thenrual thale in bul hnai vai mi ten thing pui an laina an ti lai chuan bathroom light chu ain off chok char mai light chu a chiang lo nge le an ti lai chuan bathroom a te patui chu ain her hong ri tur mai le oman oma ngain an ngai ven lem lawa light chu aeng pa ngai le mai bok ma se te patui chu ain her hong re ta ke ma wang chuan thenom pa chuan va enin tui chu alo liam zoi mai tu ma reng bathroom a chuan an lo om lowa makve tak chu ni ati tu hriat ani lowa thla han ti ngot chi po ni lo mai thei ma se amak ve matin ni
nu ber hian a fapa hi la katuma mani o ti thein anom pui nu hi nu ati mai thina ambula chuna mu mai thina a chan chu a fapa mulai hi chanom mi alo hian a trap le vak thina a chang le meng chuang mi alo hian alo nui le har thin anom pui nu po hian a hlau ve thin le maya han chua san ngot chi ni na shebik si lo an fapa in nuang maya aina wang chuan chua san a hriani nu ber thla hi a chena sa angreng hle maya a oi om lo zok hial thina ma se thil dikani miau sia tin ni oi lo tok po inom nualin karing thina oi me zan to pa hian aron chena le hle maya in riak te po hi zan thum nge zan li chi an riak ngamani o me hemi zan hian zan lai per hreta pa ber chu aron tre ruaya in riak howin an va en chuan pa ber chu thlan tla hluamin khuma chuan lo thua alo khor dur mai bok enge ni ta tia an han zo chuan heti hian lo changa soile lokila an fapa chu anom puinu bula amu thin ti kan soi to kha zan kamu chu kalomeng rim zon to nen kamu hil maya kabana hian kutwa thler hian ron mer le thina kei mu chuak laklo to chuan kaban chu rizai chunga dain kamu hil le maya ma se chu mai chu la du tok lo kamu hil le fe to jinglam dar khatbela chuan ka ke a hian miron pot thuai maya ka har hlol mai le kan hoi vela mu ka nei si lo kamang chian yang tin kamu thave le maya ma se mutpo kalamu hil le lowa kamu thalai chu thok le khata kangal re ka chon ron manin min phi le thuai maya khumatang chuan katla chiang hle maya kamu hil lowa min pot thani ama chu ka mu thei chuang lowa ka hlalu tuk chu ka tre ta chiam mai ni kha hatita ni za po ka don thei to lo launa khan min hne to emani atita ni hemizan hian ama pon mu to lovin tlangwal ho mutna amu ve taringot maya anu pakar thueng ma kan hre thui lem lowa ache dan hi min hril hlimpo khan makatin karap hle maya hemizan hian ache chhun zom to lowa soi neu chu oma ma se chiang faka ka hriat lo hi chu karon soi don lem lowa ni azan lea hian achena le viau mai ni o me zana anmutran don chautia chuan kong khar chu aronin podri thuaya rang taka anwa hon chuan tuman mule silo chutiang chuan hoi thum vel haron soya atopa phei chuan an chang chuak thei mi alowa anua chuan mi nan ron fiama ngai nan mutani anmut nu zandar som pani vela chuan anmut na chuat chu aron chumri le dot mai achang le thil hriam dewa thai pop ang hian aron zur le tuara chuatamu ho chu an tre chul hlom tlema huai sen deu te light nen in hnuai an tlan thlanga la an tlan thlak lai hian an thenom te in bang po a beng ri pop ani o me an thenom te po lo harin po na an ron tlan chuaka thilom zia kan han soi chuan an hlau hnu le maya kan mu ve le maya then khat lema lano pang deuh te phei khat chu an mu hil ngam to lowa puan thua te hin zonin anin khu tlai war thak mai an hlau to sa na kalain hemizan timaila jing lamani ma to zo kang then khat chu an hnar bor to a then te ro an mu hil ngam lo chu tianga an re lai tak chuan pindan an mut na monga phei khokan da chuan an pa mu hil tui lai chu phei khok chuan aron vom zot maya chumi rual chuan an phei khok da na phei khok zong chu a bom tel mi alawin chuata chuan atla dar vek mai bok pa ber chu khuma chuan a thu chuak le hlol maya a hlau bok si a makti bok si chu a hoi kwal rul mai chu thom chu hriain in riak ho chu ruma chuan an tlan lut lea pa ber chuan thilom zia chu alo soi mol mai tlema no pang deuh te phei chu an kim ki choi thei an hlau em bok in riak te chuan phei khok chu an rem fel sak le veka khobar an hnai to wangin mu to lem lo chuan an meng tlang ta ni tlema a hruai tu deuh te chuan in chu
lua son mai tur te chuan an han rona a chan chu thil thalo zo ka thlen bel zel an hlo pui wang ani zing lo ni chuan in riak ho chu an in pu chuak fai ta vek maya nu ber thla hi chuna po chena sa hle maya zana che danang deuh thobin a che ani tum khat chu chuna enge motia an buai lai chuan adam laia an nu pakhum chu ari thot thota ria thiam thei dan bera chuan khuma chuan naupang nin hlei se zuang tor tor se chu tiang chu ang ber ome rang takin pa ber chu tlan lut ngala engkim mai chu angai te chun lo om thlap bok si chu mai chu alani lo cheu mai anum puinu chuna thuthleng se amut thilai chuan bel boma bung bel chu chuata apai dar thlata ni chu anum puinu chu a trering hle maya ama cheuina om sia an thenom nu chu lenga som ta top maya hemi tum hian an thenom nu po chuan in son mai turin alo ti ve ni anum puinu le pa ber hi in nei ni si lo nu pang deuh chuan an oma he tak hi chu ka chiang bik lo anum puinu ina soidanin kan soile mayange ka zan mutui lai chu ka ngonga milo rek thut maya ka tho tha thei bok si lo ka au chuak thei bok si lo wa ka thei angin ka tal wak waka a mel po chiang takin ka hmuwa rap thak tak ang poina om chuang lo a mel pa ngai ang tho kha ni ka ren kan op lo wangin ka hmu chiang khop mai ma se ka puma chuan min thut te la wangin ka che son thei bok si lo wa ka thingei don ani hi tin ka ril ru chu amang ang man khop mai ka zoi vek towa ka ke po ka ti che thei to lo wa kamita hnai taka minon ena adu tok ta niang chu min re na ha ku chu lain a thowa a fapa kabulamu chu a thlir wang wanga muang changin kan room chu a chua sana min re na chuan ka chau em wangin po ka zui pe lowa ka thobeng huaya lau thin phudup dup chung chuan ka mel ngai mel rengin ka muzang thal renga kai ngai tua phim nuwa boite lam chu hoin ka vakwa ani chu tui takamu hilin engma hrelovin alo lamu hil sek seka ka hlaulu tuk chu niang ka trap taringot maya heti hunlai hi zandar khatvel ania kameng zui taringa dali vela kalo ching velea kalamang phanjom le tangal min re lo tuma kadu lo min kal san ro tin kalo aw vak vaka chu kalo aw chuak chu ni in kapu chuan ron kai thowa kabula chuna lo ding reng to kapu ka ti hi note pa ber ka soina ni yauna salutuka hatia kapu chu ka thil ton chu hrilin ka soita veka kapu po chuan min khongai ema wangin kan khumbula chuan mutna phaina lo mu veya chumi hnuwa chuan engma thengjui lovin kan mu hil zom ve ta ni anom puinu le pa ber hi anin nei nge engting nge nom zel dan hi ka hre to bik lowa khati hunlai kha chuan anom puinu kha no pangte khan nuang mai na ensia engting nge anom zel tak ni keini la veng danga kanin son dai sia zan kha chu mudre vek to hian in chung zola chuan thom ka hretlat maya pipe in nukri in chung zola chuan ka hriani to chunge ni tin pa ber chu light ne na tlan chho ngala anom puinu po chuan thom chu a hre ve nge in chunga chuan tlan chho ve ngala ni in chungan thlen chuan alo re duk maya bongro dana te anen kwalvel po chuan engman mulowa chu tianga andin ngoi reng lai chuan PHE pipe chu soi hing tu omang mai chuan ain soi cheta loi mai ni chu laita an han en po chuan tu man mulowa pipe an lak chhona an en po chuan soi che tu om reng an om lowa khoi tu om mi asilowa cheta loi chu an hlau hle niang chu ina chuan tlan thlangalin kongkan kalngal mak mai ra pom ve deuh tur chu ni an chuka an mutvel hnuwa po hian in chunga chuan pipe in hnu kwalri an na hre tho maya hemizan hian room sanga po mungam to lovin a room khata an mu vek to a in riak le chung khatte an hodar to boka a hnuwa chuan a re ve le mai ni ome chung ko nu ber ni ma se a thla che dan hi chu arap thlak ve em boka tin ni kha chu chhun lama a che ve tatlat maya
hemi tum hian no pangte le anom puinu chau hian oma anom puinu chuan heti hian chhuna manu berche dan chu asoya chhuna thil kaneya hemi tum hian choka kanga boyan ai chak wangani thil kanei la chon pindana thomlo omin phei khokin paidari niya rang takin katlan lut ngala thil magdak mai ka mule ta pa ber khuma chuan adam laya a phei khok du ber mai chulo omani chu makve takani pa ber lo ho nuwa chuan khuma chuan phei khoka da le da lo ka zo chuan ada lo thoin min chang maya makve tak chu ni phei khoka da fel nuwa chon zo kalama ka phei le maya boite chuan tvn pain thil chu eya ka thilei lai dokana ka da chu dokan nuya chun lo omle dai to boya hne na ada ni le ni lo ka zo chuan ada lo thuin min chang boxia maktakani hei mai hi ni lo hemini hian nu ber tha hi achena hle maya tv anin reng lai chuan chauka dokan chu ain potol tamai ni chu anom puinu chu atre thot maya nu ber tha hi alung oilo viau nge achero wa thin hle maya anom puinu hi mani in kar khadon chu ina hin om thangam lowa hemizan vek hian pa ber chunga chele bok pa ber chuan heti hian zannama thil ton chu asoi ve lea kamut main zutlem keina ka taksa chaklo wange rinai de in kakaya ruma chuan lutin kamu ngal mak bok kalo mu hil ngal ninge yang kodwat thler mai hian kangal re ka chuan lo merin khumatang chuan min pot thatop mai nin ka hria ka har kok thei kamang chian mai tura ngain ka thuam hno te phelin kamu thavele maya kamu hile man trepa pintan kong khar chu amain aloin hong riai re tamai le kameng le zok maya ka roi chu are le mak mai bok than tuin min bolin ka khor deuh dar dar maya pindan kong khar chu amaina in khar le maya ka hlauna tizual torin current ala thim mak mai zui kanom puinu chu ka awa phangzet in room a chuna ron luta emergency light chu lo kingin enge ni ta zan zana min ko vak vak mai ni haron tia kamang chiani kamanga thavak lova angai le to love kalo tiringota kanom puinu chuan min ngai tu ve nge ni kan room a chuan lo mu ve mai ro atimiala atlom thaka ka hriata wangin kalo nar ve maya ani poru ma chuna lut ve le ta than tui chuan min la bol ho zui maya ka tiril chu ala khor der der thei emergency light chu ka chhive a anu de wa chuan current poron om ve maya mutle po chu ka hrei to khop mai kan nu thla chunga chuan ngai dam ka din mol mol bok hre chung chung chuan kamu ve le ta jinglama chuan kalo mu hil ve ni nge turani almera in hong thuai ri chuan min ti har le zok to ka khum sir dewa almera chu alo in hong hu maya thuam hno chu chuata alo tla dar nuai mai bok current chu ka ti eng ngala ka ti en rual chon chau kalama kal phe chuai chu ka mu man chiang takero chuan ka mulo thunga kan nu thlang e ni karing jing khowar thleng chuan kamu to lo shim shima kan nu thla chu hawin khongai loin lan to su kan hlau zo zai to lutuk che ka ti mol mol mai hemi zan vek hian kan thenom te na polo che ve tho bok kan thenom te hi nu ber hawa oman nia thenom nu chuan heti hian a soyani ni zan chu thom neu no kan hrena sak khop mai zana kan mu fel chau tia chuan kanui kha aba wak waka nangni ponin hriat ve hial karing kan va tho kha ning ma kan mulowa zan khuwa deuh tho khan chuada khan kalkual thom kan hria no pang khan an hre veang ti ka hlau lu tuka atia chu mai chula ni lo thing pui ain lung ve nge ni gas lighter in tal ri khau khau ri te kha ka hria ka tri te sin no ka tho chi ngam si lawa kan tur tlok tlok mai ni hatita ni ama dewa khan kausanu pa howin tong china te an neya are mai lawa kamang ang lu tu khan zapo don lovin pastor chu tong trai tur chun ka som le tok maya upa ho ne na lo kalin kanin chu hlan thiang hlimna te nein kalu chunga chuan kut ngatin tong china nei bok heta chin hi chu engma kan hreto ngai lowani keipo ka piang thara kausan lam ka bel ve ta ni
sangar dangdai ton Christmas le kum thar chu zin ka ngai tho wangin thingtlang lama ka han mang beya zan khat chu thenom nai vai pa ho aron leng no maya enge mo soin kan ti ti hloma chung jinga pakhat chuan a thil ton chu heti hian a soya nupui ka nei hlim deuh mai kha nia kanu nen hian kanin dang vea ar hi kan hula atui op huna chuan a himjok nan tin in chunga kan la luta banga chuan a opna tur kan siama chuta chuan kan op tia ta ni zan khat chu kan leng chuaka ma deuh taka kan honga kan nu pa chuan kan muhal chu ni maya mut chu ala chualem lo wangin khonwar po timit lovin kan ti ti dun mai maya kan ti ti mek lai chuan kan ar op lai chu aron ai ta chi mai le ara po chu muchung chuan kan mu thei reng boka thil dang ti buai tu engma kan mu bok si lo arai po chu ato vele mai boka anu reiwak lawa chuan ar chu aron ai le ta vak mai le hanen fia ve reng ka duwa wangin ka thowa ar chu ka han da vela aop na te po chu ka han en fia veka engma chu ka mulem hleilowa reiwak lo hnuwa chuan ar chuan lo nei ti hria tak hian a ai le ta vak maya ka hoi phei ngal thuai bok thil mu nei tlatin ka in hria ti chuan ar hlau lutuk chu kan khum sir maya chuan aron thlok thla chuti lai chuan ka thil mu te chu sangar ni om tak chen deuh thar hi ka mutel tlat maya aron thlo thak rual chuan aron zuang thlawe ni mai hian ka hria chiang takero chuan ka mulo kamuna khum sir maya chuan ar chu aron truma sangar ni maya ka hriat po chu ar bul maya chuan muin ka in hria chuta le rang lutukin ka rizai sin lai nen chuan khuma tang chuan ka bok thangal thup maya rizai nen mewa khatianga khu thla lup kha chu ka khu pu ngei ka ring boka ma se kanen chian nak chuan a ara chau chu ka lo khu a sangara chu ka khu thei de lo mai ka thoba in chung chu kanen kual ngial thina ka mu der mai bok si lo kan mut ma khan kongka kan kalvek bok sia sanghar chualin na tur ong ko engma om bok si lo angai na ka shelo hle maya muchunga ka ngai tu neu neu lai tak chuan mithi kan nei ta chuta tang chuan ka hre thiam ve ta ni ti na soi numa rawi thil ton hemi khuwa tho hian tum khat chu mithi an neya jinglam tuk thronei hun lai vela boral ni in amboral ni hian an vui ngala amithi hi laltana antitain ka hria janlama chuan numa rawi pasal po chu len khomna lama chuna kal veya chuti line in lama numa rawi chuna fa te lo ompuya zandariat vel hani to ome numa rawi le afa te chu chaukalama meilum ai nan thuwa chuti lai chuan an sitting room lama chuan thla ai an hretamaya chu vele numa rawi chu sitting room lama phein chu thla ai chu a hauta reiwak lo hnuwa chuan thla ai po chu ato ve mai boka a o tang chuan an mithi o nge chu ni in a soi nge chu tianga an top ta ka chuan meilum chu ron ai ve le a hnu deuh lo ka chuan in hnuai lama chuan aron ai le ta vak maya chu vele chempui chu in hnuai lama pana azuk haw le ta chi maya in hnuai ban te chu a chem chuna sa ta sok mai chu tianga hau hnuwa chuna top hlen ve ta ni ram huai nge ni ang phung kan tho puinu pakhat nen kan hodun hlau maya mani maya anaw le apa aizol anron kalin kalkongan thil mo chanchin hi heti hian min hrila mani chu kan khuwa lungphawa tangin kapa le kanaw baikinai zola anron sina kan khopia thinglian an thlen ma hian kongkoi ve deuh hi oma chulai kongkoi an thleng trep tia chuan kong chaklama tang hian mi pakhat ama chu adum vek ni mai an mu chu aron chuka kanaw tak phei chuan alo mu chiang em san lo kapai ro chuan a mu chiang le thunga kong chaka tanga aron chuk chu an tlan na lam tur kong chu thui lo te zolai chu kapa chuan ala mu chiang ema ama chu malama chuan kun deuh chu maya akal lai an mu po chuan mihring kal dan pa ngai ni lo tak mai hian
zuang deuh titi tlan ni chi box si lo hi nia hetiangan mulai hian an hnai man hlea ma se kongkoi lai ni awangin koya chuna pilbo mana bike tlan an ni awangin mo chhun zom le mai po anin be sei lain abo man ta dai mai ni kong thanga chuk po ni se mu man lo na chi po ni nan hrilawa koyan thlen lai chuan an kalna tur thui takalang le war do box si engtik lai khan nge alo big bo man an hrilawa kong thang lama chuk ni ta se nim chu aum mang vak box si lo mishing ni ta se kong thanga chuk chu mu man na nge nge tur ania chu ai ma kan ti chu vai vut zinga ara na kan niak mu tur om mi box si lo khani mu zui tur om tak lawa chuan an kal san ta ni kan thenom pa thu soi kan thenom pa hi aram bachal ve tak mai nia ama hi chuan thil dang dai le lo om lam ama ton han soi tur vak hi a shelo ni berin ka shria amai ro chu a thian te na an kal tum le a thian te ton hi chu a soi ve le zau thina tunami po hi ama soyangin kan ziak le mayange kumsang ka zakwa samriat pakhat khani ta in ka shria January thati lamania lote kan wa zo to wangin thian hawa sa changaram chu kan rela kan vai chon paruk lai kan ni olin lai nia wangin a tul chuan kar khat lai cham turin kanin ruam mana kan ram chuana tur lama chuan kan lakal ngai lo na mun ani le nga la alo hlap hian mai tuk thunai khama kan chuak chu chonu tlang hera kan thleng ani troka thu khomong lo chuan ria bu kan suala ria bu kan sual zo chu chome tapin kan te hoi tamai maya tumbu khorin sanu ma te kan thi thlai pa bok khuwa athim don hnai ta tia chuan eirong bolin buk lama chuan kan let le ta hloma atu ka kholo wara tuk thuan te kanei kham chuan sa chan zai kan rel ta ni danga chuan chana tu lam te min hrila midang ho chu kal thang to ania wangin andu na lampan chuan an kal maya keipo chu min hril na hmun lampan chuan ka chuak ve ta ni thui ve taka kal hnuwa chuan thom omin ka hreta apia luka chuan sangal khan hi alo bel tul maya chulaya chuan chan ve mai karil ruk ta ni apia dewa chuan chana tur rem fashion mai hi alo om hlo maya chu thingkunga chuan kalon ta ni kathang deuh nimvel chu arile sun sun thin sangalani be sein aron chua chu karing tlat maya kan thut deuh reng hnuwa chuan pakhat mai ni lo ti chu ka hreta ngal maya reingel ka chan hnuwa chuan chua zai anrel ta silowa zuk ve thak mai karil ruk ta ni thom dim tak chuan thomom na lam chu ka pana ka zuk thlen chuan mu tu reng reng chu an lo om der lo mai ka pialama chuan anri le ta an nguk deuh hrui hrui mai bok ka ve zela mu tur chu anom chuang lowa ka ve ni leng chu ani der mai beidong deuh chun ka kal san ta ni bu ka thleng chu thian te pahnih chuan bu kan lo thleng towa hemitlai hi chuan kan hlo cham tlang ani atu ka chuan chana lam tur in semin kan chuak le hloma chonu tlang hera chuan silai ri ka hreta tu ber chuan ka pangmo ka tiril ruwa silai chu voi thum lai ring he nge silai ri ta ka chuan silai ri na lam chu kan pan ta hloma kaya silai ri halo nia kan wa thlen chuan aka thluk lo thumin lo hrila kaya mel chu dang riau hian ka hria buk lampan chu arot ta ni thilang mala chu asoi thadu der lo maya buk kan thlen hnuwa chuna soi ta ni sakhi chal lian zat mai hi nai set sota ka ka pa atlu top maya kabala tur ka thleng trep ti a chuna tho le a nai boka chiang zet mai hian ka kap le a ka wa thleng le trep ti a chuna tho le a chiang tak bokin ka kap le a tho le zel tho wangin ka kap du talawani tlan lo khan a om ve renga inron thlen khan ampo ta dai ni kha ka thiang lawani ange hati ta ni hetiang thilte kan ton ta ka chuan keini po atuk lama chuan hozai kan rel ve le ta ni chumi tum chuan kut bengin kan ram chuak chu kan ho ta ni